Pi Nudawli chanchin. Pi Nudawli hi Dokhawra leh Thantlemi te fa pasarih zinga a pang ber dawttu niin July ni hnih 1992 khan Thikpui khuaah a lo piang a. Naupang hlim thei tak leh Pathian thu ngaina em em a ni a. A theih ang tawka Pathian rawngbâwl ve hi a duhthusam ber a ni ṭhin. A tleirawl chhuah hnu lawk aṭangin naupang lam Sunday sikul zirtirtu-ah a ṭang nghal a. Naupangte hnena Pathian thu zirtir chu nuam a ti ṭhin hle a ni. Kum 1974-ah KT Ngaia nen Farkawnah Pastor Lalhluma kutah inneiin fapa pahnih leh fanu pahnih an nei a. Rambuai avangin Farkawn khuaah khawm an ni a, hetah hian an fa u lam pahnih hi an piang hman a. Kum 1979 a lo inher chhuah leh chuan fate hma khua atana tha zawk tura an ngaih avang leh eizawnna kawng ngelnghet zawk ngaihtuah ni pah fawmin Farkawn atangin Aizawlah an pem ta a ni. A pasal KT Ngai hi mistiri thiam tak niin hna pawh a thawk thei viau thin a. Thingtlang lam ai chuan hnathawh tur a lo tamin sum leh paiah pawh an ziahawm chho viau dawnin an hria a. Hmabak eng tak nei ni a an inhriat avang chuan an phur ve hle a ni. Mahse, khuanu rorel erawh tuman an dang thei si lo. Vanduai thlak takin Chhingaveng Middle School an sak laiin a chung tur rangva an chih a, a chung sang atang chuan a tla palh hlauh mai a. Chuta tang chuan bawksawp chhunzawmin Durtlang damdawiinah hun rei tak a awm a, hetih hun lai hian an fatlum ber a piang fel deuh chauh a ni. Pi Nuhdawli chuan an fate pali leh a pasal damlo chu a theih ang angin a buaipui zui ta a. Thla tam a liam hma kum 1983 November ni riatah a pasal KP Ngaia chuan a natna chu Tuar zo lovin chatuan ram a lo pansan ta a ni. Beiseina sang tak leh hmabak eng tak nei nia an inhriat laia a pasalin a han boral san mai chu hreawm a tiin tawrhthiam harsa a ti hle a. Van ka han en leh a zau si a, lei lam ka han en leh a ping vek mai si tiin a beidawn zia a sawi hial thin ni. Hi nu Dawli hi a pasalin a boral san lai hian kum 32 mi chauh a ni a. An fate zinga a naupang lam pahnih hi Aizawl an piang hman a ni. Kum la naupang tak chungin pasal a sun a, a innghahna leh a thlamuanna ber awm ta si lo chu a bei a dawng ve ngawih ngawih thin a. Mahse, Pathian atanga chhuak thlamuanna chuan engtik lai mahin a kalsan ngai lo. A rinchhan Lalpa chu a nghing ngai lo tih a takin a hmu chho zel a. Hmangaihtu leh lainattu hmun tinah a tawng reng a, mahse chungte chuan a harsatna manganna te chu a phuhru seng vek bik si lo va. A fate pali enkawl chuan kawl a ni chhuak chhiar tak meuh meuhin a thawk a, Shillong leh Saiha kartawnin sum lu a neih loh tum pawhin a thiante laksa a zuar kual ve mai thin a ni. Ka faten chaw an nih ai chuan Eng anga hrehawm pawh ni se, a thim a var thlu lovin hma lam panin ka kal zel mai ang tiin a fate tan a inpum pek hneh hle a. A tul phawt chuan mipa thawh chi awm a lang pawh huphurh leh hrehna nei miah lovin a thawk hmiah hmiah mai thin. Kum naupang te a pasal sun a neih hria a, pasal dang nei leh tura sawi hmuhtu an awm chang te hian zawm a hnekin Lainattu der tiin a haw hliah hliah zawk a, pasal neih leh ngaihtuah miah lovin a fate hmangaih taka ṭulpuiin a hmeithaipui ta zawk a ni. Pi Nudawli hian Pathian duhzawng hi a ngai pawimawh em em a, rethei leh harsa mang ang taka a awm lai pawh hian sumdawnga an vah kualna lamah thianten sumdawnna hlawk zawk leh awlsam zawk bei ve mai tura an thlem pawhin sorkar leh kohhran Pathian duh loh zawng thil hmanga nuam taka khawsak ai chuan a fate nena rethei taka awm chu a thlang zawk a. Pathian chuan a thlahthlam ngai dawn lo va, chaw ngeiin a dah dawn lo a ni tih a hre chiang em em thin a ni. Zatlawm tak leh zakzum sa a nih bakah a dinhmunin a zir loh avang hian inkil tawih leh indah hniamna a neih len phah hle a, a nun hi a tlawm em em a, zawl dawh leh mite mittun zawh loh hlauhna in a khat a ni ber. Zirna lamah sawi tham lehkha zir sang lo mah se, lehkha chhiar a thiam ve a. A nula tlai atanga Pathian ṭih mi a nih angin Sunday School chawimawina pawh a dawng nual nghe nghe a ni. Hun remchang a neih phawt chuan Bible chhiar a thlah tham ngai lo va, tawngtaina hi a inngahna lian ber niin zan tin a fate tan ṭhingṭhiin a tawngtai ṭhin a ni. A nun hruaitu Bible chang a duh ber. Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna chu an siam ṭha leh ang a, mupui te angin thlain an thlawk chho ang a, hah lovin an tlan ang a, chau lovin ke in an kal tawh ang, Isaiah bung 40 chang 31 tih leh. Mihring hi enge maw a nih a i hriat reng thin ni? Mihring fapa pawh hi enge maw a nih a i kan thin ni? Psalm pariatna chang li te hi a nunna bet tak te an ni a, chhung inkhawm an neihna ah pawh a sawi lang fo thin a ni. Pa tel lova fate tulpui chung hian hun harsa leh khirh tak tak a paltlang hnem em em mai a, khawhar leh fate ngaihtuah em em chunga zin kawng a zawh chang lah a tam. Misual lakah te an him loh a hlau em em thin a, mahse a Pathian bawk chuan rintlak a nih zia a lantir a, a fate chu a lo enkawlin a lo venghim tlat thin a ni. Nu in fate tana an tih theih zawng zawng hi Pi Nudawli hian a hlen chhuak vek a, a fate chuan nu in an fate tana an pek theih aia tam daih zawk hi ka nu hian min pe in min tihsak a ni tiin an sawi hial reng a ni. A fate hian Pathian leh khawtlangpui an sawi a hlau thin hle a, a theih tawpin Pathian hnenah a hlan fo thin. A beisei leh a duhthusam ang ngeiin a fate pali hian Kohhran dan thianghlimin nupui pasal an nei thei vek a, hei hi a lungdamna leh a lawnna ber te zing ami a ni. A fate pawh lo puitling chho ve zelin hahdamni hmel a lo hmu chho ve thei tan ta a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Nimahsela, hun nuam leh hlimawm tak a hman chhoh ve mek laiin kum 2005 atangin zunthlum natna chuan a tlak buak chho ve ta a. A hriselna te lo pan chho ve zelin damdawi in luh ngai hial ten a lo awm chho ve ta zeuh zeuh a. Kum 2005 atang hi chuan damdawi in leh an chenna in chu a kar tawn deuh reng tawh mai a. Mahse, taksa chak tawh lo tak chung pawhin Awm mai mai hi a thei ngai lo va, chuk tawh huan tal siamin hun a la hmang hram hram thin a ni. A fate in hrang hrangah a tul tul thawkin a la pui hram hram zel bawk a. A tu leh fate zinga hun hlim taka a hman chhoh mek lai, kum 2016 September ni sawm zanah chau thutin Aizawl Hospital lam panpui a ni a, chutah chuan heart attack a ni tih hmuh chhuah niin ICU-ah dah luh nghal a ni a. Mahse, Pathian ropuina leh thil tih theihna chuan a awmpui tlat a. A fate leh Kohhran hote tawngtaina chu chhan a awmin, amah lam inpeih viau tawh mahse, Pathian tihdamna changin dam takin damdawiin hi a chhuahsan leh thei ta a ni. ICU a awm lai hian a mumang nge mak tak maiin thlarau chhuak ang mai a awmin thlarau hahchawlhna hmun te pawh a fang niin a sawi a. Chutah chuan. Kan leina hnai mithi tawh hrang hrang te pawh ka han hmuhin inhmelhriat leh leina hnai kan ni tih chu kan inhria a, mahse inngai leh inthlahlel em em angin kan awm hran lo va, a mak tak tak a ni tiin uar takin a sawi thin a. ICU chhungah hian Pathian awmpuina leh thlamuanna a dawng nasa em em bawk a, ama tawngkama a sawifiah thiam dan berin thi leh dam chungchangah pawh Lalthu chu thu tawp a ni tiin a sawi thin a ni. ICU a awm chung hian Pathian hnathawh ropui tak tak sawi tur a ngah hle mai a, a dam leh hnu pawhin sawi nuam a tiin a sawi bang thei thin lo va, Pathianin a kiangah a dinpui tlat a ni tih kha a chiang em em a, a thla kha a muang em em a ni. Hei vang hian thihna ko tlanga a din lai pawha thlamuana awmpui tlat a, dinpui tlattu chu Pathian a ni tih hriat reng nan leh Pathian ropui nan a tute zinga mi chu Peniel Laldinpek tiin a hming a phuah ta hial a ni. ICU chhungah khan a kiangah Pathian Thlarau Thianghlim kha ding reng hian a hre tlat a ni. Tichuan zunthlum leh lunglam natna chuan bawhbuai chhunzawm zelin a taksa pawh a chak lo hret hret zel a. Hetiang dinhmuna a din lai pawh hian thawh tur leh tih tur a hre em em a, a fate in sakna lamah pawh a buai ber berah a lo tang leh zel mai a ni. Aw, hei tunah kan chhung hmuah hmuah mai a, hei an tang nasa hle mai a, aw hei chhun zawh hman kan tum a. E khai chhana nen hei rama nen an tang nasa hle mai a pu te nen e khai hei kan bei ve nasa mai he lai hi penial a pawh a awm a e khai kan bei nasa ve lutuk penial i chawk ve em? Aw ti la. E khai a hei kan van thawk nasa em em e aw a khai a tha dawn lutuk hei min lut hmuah hmuah mai hei e khai a ban hnih kan chung leh mek a ni tunah hian hei an fel tak zet a ni hei lui te. Pate te sawtah a pu te Kikia te hei Kikia te pawh an thawk ve a an theih tawk in hei a a va han nuam em aw a an tlan zung zung mai te duak an keng a. Cement te chawi lo kal rawh teh i helamah kha cow hi pawh a thawk ve a nih kha cow hi pawh a thawk ve a hei an va han thawk bik mai aw a e thei a va han nuam em. Mahse a tu leh fate kiangah chuan a hlim phei em em thung a, zan rei tak tak thlenga a fate kianga titi pawh A la thul phah chuang lo va, chhungkua a hlim taka inkawmkhawm hi a nuam tih ber thin a ni. A tu leh fate kianga hlim taka awm laiin kum 2023, July ni 22 khan a fapa Kelal hmangaih chuan a boral san thut mai a. A tuar thiam lovin na a ti em em mai a, nu tuar chhel leh harsatna tam tak lo kal tlang tawh. Hina ko tlangah pawh vawi tam tak lo dak tawh ni mah se, mahni fa duat lai ngei han chan chu tawrh thiam harsa a ti hle a ni. Ka nu leh pa te pawh ka lo sun tawh a, ka unau te leh ka pasal ngei pawh ka lo sun tawh a, mahse fa sun zet chu a lo na em mai tiin a zawi chhuak hial reng a ni. Hei hian a hriselna lam pawh nasa takin a ti hniam a, a chuapah te tui lo tlingin chu chuan thawhah a siam a. Rang taka siak nghal ni mah se, kum 2023 August tha khan a chauh deuh avangin Aizawl Hospital-ah admit a ni a. A chuapah bawk chuan tui lo tling leh tawhin an han siak leh a, a lung lam te, a zunthlum te enkawl nghal vek niin, Damdawi in chu a chhuahsan ve leh thei mai a, mahse a hma chu a phak thei ta meuh lo. A lo chak that leh theih beiseiin January ni 29, 2024 ah neih Grims, Shillong panpui a ni a. Hetah hian a kal, kidney, a lo tha tawh lo a ni tih hmuh chhuah a ni a. A theih ang ang a enkawl niin February ni thumah lo haw lehin hma a sawn hlei thei lo va. February ni nga ah Synod Hospital Durtlang panpui leh nghal a ni a, a kal lam chu a lo chhiat nasak tawh em avangin rang taka dialysis tih nghal ngai niin doctor leh nurse ten hmanhmawh takin a tih theih ang ang an ti nghal zung zung a. Dialysis chu zo lovin ICU ah bawk dah luh leh nghal a ni. Hma rawn sawn ve leh hretin Nikua February ah Palliative Ward ah sawn chhuah a ni a. Nimahsela Synod Hospital panpui a nih lai hian amah hian mumal a hre vak tawh lova, a vai deuh ruai reng tawh a ni. Palliative Ward a a awm lai pawh hian mumal a hre lutuk lova, mahse mak tak maiin i sawm zanah ka tu leh ka fate ka ngai tiin a rawn sawi chhuak hlawl mai a. A tuk ni 11 Pathianni ah chuan a tu leh fate leh unaute zawng zawng inko khawmin a thei thei an lo tlan khawm a, fel taka lo chhawnin a ngaihzia thu a lo hrilh zel a. Lo kal apiang mai chu an hmingin a ko thei zel a ni. Ni danga mumal engmah hre thei tawh lo leh tunge an nih pawh hre mumal thei tawh lo khan hemi ni hi chuan Thenawm khawveng amah kan tura lo kal zawng zawng te pawh chu lo hre vekin a ngaihzia thu te a lo hrilh vek a ni. Mahse hemi ni tlai lam atang hian mumal a hre zui leh ta lo a ni. Ni 12 thawh tan ni ah a vawi nan dialysis tih leh a ni a. Mahse a taksa in a zo tawh meuh lo niin a lang. A chau zual hle mai a. Hemi tum hian chak lo tak chungin nikhua mumal takin a rawn hre leh a. A chau zual zel a ni tih a inhrethiam a, Pathian hnenah inhlanin, Lalpa, min enkawl tawhna zawng zawngah hian ka lawm e, i hnenah hian vuina reng reng ka nei lova, engkimah hian ka lawm a ni. Ka thlarau hi i hnenah kal turin a inpeih tawh e, tiin a tawngtai a. Hmanhmawh taka a fate ko turin a ti nghal a, Ka mit men lai hi an hmu hman lo ange, tiin a chah a ni. Dialysis tihna chhungah chuan a fate hmanhmawh takin an lut nghal a, a mal te tein thu a chah diat diat a. A fapa naupang ber hnenah hian a thlan hmun tur a duhna te sawiin lo tihsak hram turin a ngen a, chhungkaw tana pa tha tak ni turin a nupui fanaute duat taka lo enkawl zel turin a chah a. A sawi tur a sawi zawh hnu chuan, Aw Lalpa chungnung ber kan fak hle a che. Tih hla chu sa turin a ngen a, an pahnih chuan zawi tein hnehchhia te bawi, riangvai te, misual te thian, fahrah te, rethei te Lalpa leh Pathian tiin an zai a. Hemi hnu lawk hian mumal a hre zui leh ta lova, dialysis khai zawh a nih hnu chuan cabin lamah sawn a ni leh ta a ni. Hemi zan vek hian rawn harh fim lehin a fapa naupang ber nupui Nupui hnenah van lam chu kawkin, Khi min hruaitu tur te an lo kal, ka kal dawn tiin a sawi a. Nupui chuan a ngai lo, la kal lo ang, kan la ngai che alawm tiin a lo chhang a. Engmah a sawi zui ta lem lo va. Nimahsela, hemi hnu lawkah hian a kal huna a kawr hak tur te, a puan bih tur te a thlang fel vek a. A dam lo hma lawka a fapa in a leisak a pheikhawk thar te pawh chu A u Lalbiaki hnena lo pe turin a chah bawk a, Pathian hnena chawl hahdam tura kal chu a inpeih tawh em em a ni. Heng thute a sawi hnuah pawh hian van lam kawkin a kal duh tawh thu hi a sawi ta zeuh zeuh reng a ni. Ni 14 Nilaini atang phei chuan a awka hriat tur a awm tawh lo va, hmui phun leh zaizir erawh chuan a la biak theih sawih sawih thung a ni. A khat tawkin van lam chu a kawk leh thin a. A kal a hun tawh hle tih a inhria niin a hriat a, mahse a fate chuan kal mai turin an phal thei si lo. Damdawiin hnung ramhnuaiah tawngtaia Bethel te neiin Pathian an au va, an nu hahdam tak leh na hreawm tuara a awm loh nan an tawngtai a, Pathian hnathawh ropui tak lo thlengin Lalpa i thu ang zelin kan chungah thleng rawh se an ti ta a. Van nun hlut zia kan hriat theih nan hring nun nep zia min hriat tir a ni tiin an sawi chhuak hial a ni. I 14 February 2024 ah chuan a fanu Elzeti chuan a nu kut chu vuanin, Ka nu min ngaihtuah suh, ngaihtuah awm ka ni lo a nia, Pathianin min awmpui tlat dawn alawm, hahdam tak leh thlamuang takin awm rawh a ti a, chutah chuan a kut a chelhna chu a rawn vawn ngheh sak sauh a. A kha a muang hle a ni tih a hriat thei a ni. A fanu Elzeti hi a ngaihtuah em em a, kalsan harsa a ti ni berin an hria a ni. Hemi hnu atang hian a muhil siai siai a, rawn harh tawh lovin a dinhmun hian hniam lam a pan zel a. Cabin-a chawlhkar khat a awm hnu, February ni 20, 2024, zing lam dar thum leh ni 40 khan, Nat leh hreawm reng reng tuar tawh lo turin chatuan atan a ngaih em em leh a fak nen theih loh a Lalpa hnenah chawl tawh turin he khawvel hi a lo chhuahsan ta a ni. A dam loh chhung hian Pathian awmpuina leh kaihhruaina a chang nasa em em a, a kal lam that lohna avanga thawhah a neih pawh doctor te rin phak bak aiin a zia awm a, dialysis la tawh lo chung leh chuapa tuitling siak tawh lo chung pawhin Thawhah hreawm a tuar reng reng lo a ni. Amah hi mi tuar chhel tak leh tlawm ngai tak a ni a, a na em, a hreawm em tih a han zawh pawh hian na lo ve, a hreawm lo ve a ti thei reng mai zel a ni. Shillong atanga Aizawl pan tura kan haw theih nana min buaipuitute zawng zawng leh Synod Hospital Durtlanga thawktu Doctor leh Nurse zawng zawng ten duat tak leh Hmangaih taka min enkawl sak a, ka nu tana nuam tur leh hreawm a tawrh loh nana kan ngenna te min tihhlawhtlin sak zel a, kan tana tha zawk tur min ngaihtuah sak zel bawk avangin lawmthu kan sawi mawlh mawlh a, ka nu in harsatna hrang hrang a hmachhawn lai pawh a lo enkawl a, lo tanpui fo thin tute in vaiin kan lam vek seng lo chauh a, keini a fate hi inchungah thinlung takin. Kan lawm em em a ni, tiin Pi Nudawli fate chuan lawmthu an sawi mawlh mawlh a ni. Chun zawng zingah ka chun nun nem i, zua tel lova min chawi liantu kha a thiam a fin a theihna zawng te kei ka tan a hlan zo hian maw fawmdai rial a lo chan le. Ka nu khuarel zawng dan rual a awm si lo, van angel ten thla khawngin an lawm che. Chhandamtu kiangah nang nen Lalpa faka zai vawr ka nghak hlei. Tiin Pi Nudawli chu a faten ngai em em chungin an thlah liam a, a fapa upa zawk Kelal hmangaih a, a hmakhawl hringin a nute-i Pi Rohmawi tana a lo phuah tawh chu nun nem tih chu a tawpa Lalrinawman thiam tak maiin a sa thung a. He hla hi a tu leh faten Pi Nudawli tan liau liau An ngaihzia lantir nan leh hriat reng nan an buatsaih thar leh a ni. Hmun hrang hrang a awm, Pi Nudawli lo hre ve tu te leh amah hmangaiha lo ngaina ve tu zawng zawng te tan a tu leh fate chuan an hlan a ni. Chhun zawng zinga ka chu nun nemi Zua tel lova min chawi lian tu kha A thiam a fin a thei na zawng te Kei ka tan a hla zo hian maw Fum dai ria a lo chan le Ngày la kan bang long che Nhớ dài cứ để long che Kan nu pham khua lối xi mô Avamak e ka chu nun ne Kan hill long che chu nun ne Ri sa mual chu liam ma la Ui ni chu le mang zu ter te la Kan nu la mang lo le le ro Ka chun le mang cha mang cha le I don kim lo ani chun ne Ka ngai ngam lo i ta khan thi mo Ka riang chuang e kan rua zinga Min ngai ve lo vem ni I chi lai u nau te I chen i rua zong te Nga hin an ao che kan nu Chong zai re si lo mo Mangai itu te hiane Isak min Soyan bang silo Sulang i ho veringi Tuk chuakin an thi che sin Eng tin nge ka chanang le Kan hil lom che chun ne Ri sa mual chu liam ma la Pui ni chu le mang zu der te la Kanu la mang lo le le ro Kanu khua re zo tan rual om si lo Vanangel ten thakho min nan lom che Chan dam tu kia nga nang ne Lal pa fa ka sai vo ka ngak le Kan hil lom che chun ne Ri sa mual chu liam ma la Pui ni chu le mang zu der te la Kanu la mang lo le le ro Kanu